One, two, three. Hall, multipurpose ah aw. Tawtawrawt hnung ber rik hunah chuan thawk leh khatah. Korin thawnkhat bung 15 chang 51 leh 52 thu hi thu ka hrilh dawn che u hi kan zain kan muhil vek lovanga nimahsela tawtawrawt hnung ber rik hunah chuan thawk leh khatah mit khap Kar lovah tih danglam kan ni vek ang, tih danglam kan ni vek ang. Tawt rawt chu a lo rik hun chuan mitthi te chu tawih thei lova kaihthawh an ni ang a, keini pawh tih danglam kan ni ang. A thuthianghlim kan chhiar te Lalpan kan chatan ban min sawm sa tawh si. Kan pi van nupui Kohhran record atanga kan hmuh dan chuan November ni 27 1971 ah Pastor VL Rawna baptisma a chantir a, Kohhran chhungah lak luh a lo ni a. Chuan vawiin thlengin a rawnga bawl hian tan rinawm takin a hun a hmang ral thap a ni a. Kan chhuang em em a, he hun chhung hian Kohhran ah department hrang hrangah mawhphurhna hrang hrang tlin takin a thawk thin a. Hei hmeichhe pawl kan tia Women Ministry ah te hruaitu ber niin hun eng emaw chen rawng a bawl a. Tin, Kohhran Seventh Day Adventist Upper Republic a lawi a nih angin Kohhranah sawn sum vawngtu Treasurer kan tih ang hi kum te kan sawi vek lo mai a, kum tam tak chhung lo chelh a, tlawmngai na chelh thin a. Tin, Finance Secretary te ni a, tin chang leh Zoram Daniel Paul chhantu kan tia kan hre vek lo mai thei a, an sawi chiang deuh zawk ta ila. Layman te rawngbawlna a ni a, Layman Adventist member tu pawh he rawngbawlna ah hi chuan an leng vek a. Chutiang ang rawngbawlna ah chuan Aizawl bialah hruaitu hlun tak mai a ni a, sum vawngtu bawk te a ni a, nihna hrang hrang chelh bakah Mizoram pumkua Daniel Paul, Zoram Daniel Paul chhantu kan ti a, chutah pawh chuan Treasurer hna te a thawk thin a, mi tangkai em em a ni a. Sum hi a vawng pung thiam em em bawk a ni. Pawl ina mi hrang hrang ina an thawk khawm piah lamah sum leh pai atangin rawngbawlna an tam tak a pe thin a. Vawiin an chungte chu kan hreng a, Kohhran ten kan ui em em a, kan ngai a. Marawh chu Pathian remruat ta rual a ni lo va, hetiang hun hi kan lo hmang chho ta a ni a. Tin, Pi Vanhlupui hi Bible a kan hmuh tawrki kan tih ang chi kha a ni a, thil phal em em a ni. Kohhran nu kan ti mai a, Kohhran nu nih hi tlin hle a, mi harsa zawk te beiseina hi ti thlawn ngai lo reng reng a ni. A remchang a nih phawt chuan a nei ang hi a pe mai thin a, chutiang mi chu vawiina kan sun mek, kan thlah liam mek hi ni a, sawi Tur a tam khawp mai a, marawh chu han sawi tam lutuk kha rem lo va sawlai a, dar khatah hall ah kan la vui leh dawn bawk a, chungah te chuan hmeichhe lam pawl te pawhin a tul engin an la sawi chhunchawm turah te pawh ngai ta ila tha in kan ring a ni. Tin, Pi Vanhlupui hi zai rawngbawl thin a ni a, Pathian fakin a zai thin a, Kohhran in kan hriat dan takah phei chuan hei pastor te tirhkoh te rawngbawltu hrang hrang hi zaiin a tawiawm thin a, Mizoram chhung mai ni lo ram pawnah tuipui ral thlengin Pathian fakin a zai thin a ni. Kan tan hian Pathian tan kohhran te tan a hlu em em a, chutiang mi chu a hunah kan thlah liam mek hi ni a, hla pakhat Thu hnuai rawh takin Lal Isuan min ko tih hla a sak hi mi tam tak ten Lalpa hnaih phah nan an hmang thin a ni. Haw rawh. Haw rawh tih hla an sak lai khan mi tam tak ten Pathian hnenah an nun hlui sual te simin an awm kir thin, an haw thin a, tih danglamin an awm thin a ni. Ropui khawp a, vawiin hian Pi Van nupui hi kan ngai em em a, kan ui a. Tin, heti lai hunah thlahna hun tawi hmang tura kei kher min han ti pawh hi a mak viau hran lo va. Pi Van nupui hi hun harsa tak an tawh lai a. A tul ang anga sum leh pai thlenga min lo tanpui thin tawhtu a ni a, vawiinah hian kan ui khawp mai a, a chungte chu kan hre reng a, chutiangin keimah mai ni lo mi hrang hrang te pawh lo tanpui thin ni china kan sawi ang khan dawrki kan tih ang mi kha a ni tih kha kan sawi nawn leh duh a nih chu. Tin, hei la pakhat Lalpa thlipuia tleh chiama tui phone te pawh a sang hle. He hla hi mahnia khanin khawlaiah damdawi inah awm a, hei kan pastor ho hianin kan kan a, chung te pawh chu a la sak thei lai te khan kan sak pui a ni, la duh em em a ni a, nung takin he hla hi sa thin a. Vawiinah hian chung ang a sak thin te biak inah te biak in loah te Lalpa pawla zai rawngbawlna a neih thin te, Thla lang lo thei lo va, lo lang uar uar a, kan ngai dawn hle a. Vawiinah hian tih theih erawh kan nei lo va, mahse Lalpan a chhungte, a fate tute, unaute zawng zawng tiin he thihna avanga rum a lungngai hun zawng zawng te a thlamuan ang tih hi kan zinga kan beisei a. Chumi tur pawh chuan Kohhran hoten kan tawngtai mek a ni. Vawiinah Pi Van Hlupui hun hnuhnung i kan hmanna hian i Pathian lo topui ber sela a rawng a pawl Lalpa hnenah vawiinah in hahdam takin a chawl ta a ni a. Nichina Pathian thu kan han chhiar tak ang khan engtik nge maw chuan a rawng a pawl Lal Isua Krista aw mawi tak hriain Vaivut a siam vaivut a kir leh a nihna atangin ropui takin thi thei tawh lo taksa ropui nen Lalpa hnenah chatuanin a chawl ang tih kan ring a ni. Chu chu kan beiseina a ni bawk a. Chutiang chuan vawiina lusun chhungte leh he thihna avanga lungngai kun zawng zawng te i inthlamuan ang u Lalpan min awmpui se mal min sawm theuh rawh se tih kha kan hun vawinia Pathian thu te chhiar a kan han sawi vel tih ni sela, Lalpan a thu kan sawi kan chhiar te kan za tan mal min sawm sak rawh se. Hall multipurpose ah aw aw. Hello. An lo thleng a tunah hian. I van hlupui thahna hun hnuhnung ka lo hman ang ai ta a, Pathian lehkhabu thianghlim chhiarin lo ngaithla ang. Nimahsela unaute u, midang beiseina reng nei lo te anga inlung nih lohna inlung ngaih loh nan muhil te chanchin inhriat loh ka duh lo ve. Isua thi a, a tho leh tih kan rin si chuan Isua muhil tawh te chu Pathianin ama rualin a rawn hruai ve bawk ang. Hei hi Lalpa thuin in hnenah ka sawi a ni. Keini Lalpa lo kal thlenga nunga lo lawm reng te hian muhil tawh te chu kan lehkhalh tawp lovang tih hi Lalpa ngei chu au thawm nen, Vantirhkoh chungnung ber aw nen, Pathian tawtawrawt ri nen van atangin a lo chhuk dawn si a, tin Krista a thi tawh te chu an tho hmasa ang a, chumi hnuah chuan keini nunga lo lawm reng te hi boruakah Lalpa hmuak turin anmahni rualin chhum zingah te hian lak chhovin kan awm ang. Chutichuan kumkhuain Lalpa hnenah kan awm tawh ang. Chuvangin heng thu hian inthlamuan awm duh a ni. Thianghlim kan chhiar te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen. Pathianin mihringte a siamin rea vaivutin a siam a, chutiang chuan Pathianin a duh taka a siam te suala lo tluk tak avangin vaivuta siam i ni a, vaivuta vek i kir leh ang a tih angin Vawinia hian lei chu leiah vaivut chu vaivutah tiin kan lo thlah liam lo tul ta a ni. Nimahselawngin kan Bible han chhiar tak ang khan Lal Isua Krista chu lo kal leh dawn a, chutih hunah chuan Krista thi tawh te chu an tho hmasa ang a, lungdama Krista lo la hmuaktute nen khan a rualin van chhum zingah lak chhuvin kan awm ang a ti a ni. Hei hi kan inthlamuan tawnna tur atana Pathian thuin a min hrilh chu a ni a, chuvangin vawiinah hian lungngaia kun reng lovin Lal Isua Krista lo kal leh tep tawh a, Krista lo kal leh hunah hlim takin kan hmu leh ang tih hi kan beisei tlat a ni. Pathian hian a tawngtai ang. Lalpa, kan Pathian, kan Pa duh tak van a mi, nang min hmangaih a, min enkawltu, i khawngaihna leh i zahngaihna kan dawn thin avang hian lawmthu kan hrilh a che. Hei kan rawngbawlpui hi van hlupui Lalpa vawiinah hian kan lo thlah lian ta a, amah kan ngai em em a, kan lung a ti leng a, nimahselangin Lalpa khawvelah a hrehawm reng reng a, na chu a reng reng a, awm reng ai chuan thah chawlh a Isua Krista lo kal lehna nghahtir mai hi tha i ti tawh zawk a ni tih vawiinah hian kan hria a, hei rorelnaah hian a chhungte zawng zawng hi ui lo turin nangin tanpui la, hrethiam thei turin tanpui ang che. Keini a thlahtu lo kalkhawm zawng zawng te hnenah hian Lalpa a tharin thu rawn sawi la, thlamuana duhawm tak chu kan ka chungah hian rawn thlen chhuak ang che. Lal Isua Krista hmingin chu chu kan dil a che. Amen. One, two, three. Helai hi Am veng thlan mual emaw kan lo ti thin a, dawrpui thlan mual a lo ni tikha kan rawn report thar dawn e. Dawrpui thlanmual hi thlanmual an nei hnai tha khawp mai Aizawl khawpui chhungah a nia hmun hma pawh zau tak a la awm ni te hian kan han hre tel bawk a ni. Hei hi Ivan Hlupui an phumna hmun kha a ni a dawrpui thlanmual a nia awmna hmun hi ahh arm veng ram chhunga awm niin kan hria a kan hriatna hi a dik lo maithei bawk a aw chutiang vel chu a nia umm dawrpui hianin thlanmual an nei laili khawp mai. Nei laili tak an ni. Aizawl ah chuan thlanmual nei laili pawl tak an ni ten kan han hria a ni tih kha kan han sawi thar duh em em mai a ni e aw. Pi Vanlupui hi kum 77 lai mai a lo ni ve tawh a ni tih kha.